Oh, hello. The two of us servicing channel are low lom le effect. That's all. Keep sona kan huang khan engine oil level and dan kan clear how dona. Mi chen khat tan chuan thil harsa ani don lova hriat nu te ani dona a ho mai the ama ro chu selo tam tak kha kan om theya chu wang chuan kan en ho lok don ni. Thi la hi kan ngai ho viau mai theya. Kan ngai pawimawh viau lo ni mai the ama ro chu pawimawh zia karon soi don kan en ho mai karon soi lok don skip lawang o a chan chu Lirthei engine a hian oil seal om thin ni oil leak lo na tur engine oil chung tanga engine chung tanga oil leak chhol na tur oil seal te lo om thin ta chu Lirthei kha la upa viau lo ma se mo Lirthei thar thatak bola ni se oil seal tang khan oil lo leak ru ve pal thei ta ni chu tunak sei tur poi apoi mo em na chan kan en ho tur poi apoi mo em na chan mai ani a oil lo leak ru kha iselo mai thei mo oil lo leak ru a antina na tu na I lo long ran do na kem za ni chong te lo tlan thleng don ni engine oil level I lo check lawa engine oil claim chunga thui taki tlan khan effect tam tak har sat tam tak engine a thlen thei ni chu wang chuan ange kan tlan chu ma kan long ran dom phei chum pawimawh le zual toy te kan tlan te chuan ala zia ta effect kha om man lutuk lawa ama ro chu thui tak kan tlan dom phei chuan hei hi ti ngei thani engine oil kha a level kan check anga thun bel ngai te lo ni ni lovem engine level lo that phei chuan a tha ani maya thun bel ngai lo ni phei chuan engine oil claim a thui tak thun bel ngai renga engine oil thun bel ngai renga thui tak I lo tlan ni phei chuan engine kha problem a siam vak the ni ti kha kan hrianga gear le sawa phei chuan a crankshaft sir ton a hian oil seal om ta ni he lampang sira magnet side lampang a hian oil seal oma crankshaft zone mo chuan le lampang a son roller side lampang sira son oil seal om bok ta ni chumi tang chuan oil te leak ru ve thei ta oil seal a that lo chuan chu hriat mai te har sa thina luang chuak khop te na ron om chia lo thina chuan oil te lo ti kam ru a mo Lirthei la thapa ngai to sia khan chu wang chuan engine oil level check kha pawimawh em nei ni taimak hi angai vel tuk Lirthei tlo tur chuan kan Lirthei te enkol tlo thei tur chuan mo chu wang chuan uluk toi ngai thak chho zelang hian mun zol te wa khan kan main stand anga kan main stand thot anga engine start ma in tlan chu ma engine start ma in san chu engine ti dun to kha chuan engine o kha kal ko la ha tem khan amonga tla khom vek lo thina engine dai line chuan hei chu kutin her thei lowa screwdriver her nga yang chi khan ni ta tianga rom pong om ve lo kha chuan kutinga khor lut om kha chuan screwdriver her ngai ti se tur a her lu zong kha chu sanavir lo zong veilam zong kha kan heranga ti hian lo thirang luk dowin chuan pot chuaka ti hian en hmal ngot lo tur hei hi isu fai potang mo hi dipstick hi su fai anga ti hian isu fai vek potanga heta hian ko focus them emi trial chin tur hi ni ta ni emi chin thleng hi om chho tur ni ta chuan isu fai zon nu a khan ti hian thun le don ni juk tai chawanga I her loose le ngalanga ani phoyanga level kha khu oil chim chin kha alo mom hlup don ni kha oil om za ni ta
oil level a tha ti na ni chuan hemi ah hian hemi chin vel lek ka hilom ta se oil thun bel ngai ti na ni ta kan kha thiam ang kha kha chu hemi trial chin hi hemi thling hi an lo chuan oil thun bel ngai ti na hang kan chin le mai don ni ti chuan hela hian access oma access a hian kan clear ho hai la bang access hi chu hei ol samta ku ra hel mai thei nia chu po mun zo la vek ka soi to kha ti hian vilam zong kan hel chuak le mai nga a mor hi kan ru fai pot don ni hian mor lampang ka rau tunga rau mang tara suk tur ni ti hian ami a hian a focus lok tei do thina komi a trial chin hei ti hian trial hi oma kam phoi khang sa thiam mai zelang karing hei chu hei hemi trial chin hi a angai ani oil level dik taka chuan kan fu fai zo khan ti hian kan thun le mai nga zu khat pai zo nga kan het let le nga lang chuan hei oil chim chin na chu lo mom lap ta oil level kha adik ti na ni khami check lai kha ahar salowa tlan chu ma ten ram uncle do ne mo gan office ma te po ina ti thei vekani chuanin bike hi FG ni a bike then khata chuan hei jigsaw hawa chuan heting dipstick hi velem lawa heta engine oil thun na oma heting chinang hi chunglam pangdawa sir he to thlek sia hian ka han chin in honga elo chuan ka ting asei ang kha en na turang khamo level en turang kha velo heta hnuaya hian helai hnuai lampang dawa hian enge dat hlang te a glass ang kha ta patarang khan en angai ni epo mun zola kan danga ti hian kan her chuak anga chin mi ang tho khan ani hei hi a mor hi fai do kan runga hei heta chuan helai chin ni lovin helai a trial chin khu hei helai chin hi tur ani an su fai nga kan zuk het tight zo nga chuan kan phoi le nga kan en don ani phoi ri to lo me nga mo chuan ei V3 around 5 V3 tiang mainstan hetiang mainstan ang hi khatiang omlo hawa chuan ti khan kan chin kan tiang khan kan her thon photanga kan su fai nga an zuk tai tanga ngil don kan koi ngil mai ang mo chu po hun zo la tho khan kan koi ngil zo kanga chuan hemi hi kan her thonanga a level kha en themi doni a on chung chuan adik theilo a level kha engine oil claim emo inkianga in thun belanga engine oil lo tam lutuk chuan engine breather tring heta air filter a lut pheya engine thok na mo engine thok na tang khan air filter an connect phele ni ta chuan chumi pipe a chuan air filter ate enge a lut phei vak thina air filter khat ati moma ti bal be vak thina ni engine oil thun over reng chu chuan ngil to in saitong khan ngil to in kan koi lok anga kan koi ngilanga chuan kan fu khul vek to nu kan thun to khan kan her hong lenga kan en mei don ni khami te mai khan ya engine oil a drain engine oil la tha empty lam kha ani lova engine oil hi atlang puin thathum hi mangila
thum bor vel hi thlan hi vel ate kan thak thei te ni be zon du thu sam hlei ni engine oil thak hi I ngai mo a tha engine oil thak pe hi a tha lut tu kani hey manual book te hi chiar pe tur na manual book a hian 3 months or km sing khat or 3 months te inject ta ni chumi om zia chu then khat chung kan sa thiam lo thina thathum atling to khan km sing khat la tlan tling lo ma se engine oil thak an tum chuang lo km sing khat atlin ma ka chu ngai thatangin an tlan ma se effect lo om thin or tinani km sing khat or 3 months atia thathum atlin ma a km sing khat itlan tling chuan thla khat le chan ve emo I man dan zir khan I man rim phei chuan itlan te thui thin phei chuan ni khata mo thlanni atlin ma te emo thlanni vela khan thathum atlin ma khan km sing khat itlan tling chuan thathum pol atling lo ma se engine oil thak tur tinani amaro chu thathum atlin to po km sing khat itlan tlin lo chuan engine oil thak thau tur se thiam em chu om zia ni thathum atlin km sing khat la tlan tling lo ma la thathum atlin to chuan engine oil thak tur chu or ti om zia khani ta chula ya chu kan sa thiam lo thina rei tak thali thanga te km sing khat la tlin lo wang ha kan manga engine oil kha enge a quality a loss ve thin keima ngai keima mu dana chon mo quality a loss ve thin man rei lutuk kha chuan chulai chu zom sam tu mila chu kan Lirthei lo na pakhat turani oil thak tha kha engine oil a po man tlom ba sangam lo a tha a recommended oil te hi man sam a tha a ai thada uzo kan mang du te ni phei chuan a tha hlei ni ti kha kan sedon ni o tu tok le photang o